Tuntuma chuan David Sailo thuziak Chief Minister clear chungin sangni somni pathum ti thu kan ngai tha ho don ani ilo ngai thangu kanin thlang le dona Chief Minister tur clear chungin vote thak to ila state danga tangin India ram hi eiruk na hluarna le politics boruak cheta kani thin lain tun nai kumnga kumsoma tang khan state then khata Chief Minister tha anlang chuak tana ral tiang ram an kai ta zurzura North East state ta po kan hnuai chhe thin SSA thlenga minron zir tu te kha kan UN chan der to a than thu bera kanom meka kan hnai vai Assam state ta tangial po BJP sarkar ngai renga Chief Minister an thlak mak mai India ramanga Chief Minister tha thur chua an hmalak na le politician kal to te ne na khai khin na te change an thlen te hi ru chua cha kom ani lain keni rama chuan kan mutan ber chu Chief Minister post hi alani vai le khathiam lo mol mang tak MLA kat nuk te chu Chief Minister tha in ruala chung lam ming lam sek lo hian thil ti in anin pho chuak me kani kan rama midang hi anom thlot lo emoti turin Chief Minister ngain min ruala pen le chuan na tur hrelo hian min ar ko thim dai pui no noa sangkha zakwa somko chho politics a min chen puya thalai tam tak Google khovela RTI khovela kan chen lain aching herlum politics a pe hel politics soimam politics a min chen puya mitun lai tak tak te chu hruai tu man lai tak tak tlon le fak lo theilowa an siama heng ho hi an khongai thak tak zetani an tang lak lo lo thei si lo MLA mol mang tak tak te po Chief Minister tha hruai na hnuaya state dang an kal to lain Chief Minister kal nge na hrelo nei ram turin MLA tha kan doctor thunga professor doctor engineer le ko hronu parwal te chuan ruwa chu buai pui le soipar viau ngai na kan hrelo tlang me kani hi heng mi chuanom tak tak te zara hian Chief Minister chuanom lutuk lo kan nei pha zo kani kan Chief Minister to te hi an che em a an lak tlak lo ti na lam ani lova alandana chuan kan ram tan hian an ti thei tok an ti to a abak a chuang to lo ani zok state dang kan soi hian animele te kan soi ngai lo an Chief Minister kan bitum chat chat jela keini nen kan khai khin lo thei si lowa thanhnem ngai viau ma se mi pui hi kan hui pap pap to si ani hi Chief Minister clear chungin mani biala MLA tra mi fel chung kwa mi thatak kan ti te hi tu emo hruaina hnuaya akun le don tia hian chiangila chu mi pui hian principala kan nei ahun upa e le khathiame ti lam thluk ai chuan akun na tur mi hring hi kan buk lunglian ber ni to se MLA thatak tak te tuipui phak lo project kongbo tuipui tlat te an na tho tha hlia khu tong vaina nei fo te hi ban sa na huna MLA thatak tak mi thiam te thiam na pho chua theina turin akhai pa apoi mo ani sem policy te tiam policy te hi kanram sop che tu ani ti pom nga ma hun to a tu po in tiam se sem tum se in chung ko ta na tha po ni se ram chiat na ani ti lo pom to ang che pol thum pas po ni se ama kai hruai tu azui tur Chief Minister clear chungin ril ru siam to angum hiang clip na state dang than na te kan hnu fum na ngai to hian kan politics siam that angai ma sabera siam that ma sakber tur chu Chief Minister ani MNF Congress le ZPM a mitra an tamlutuk tunge an Chief Minister tok tar tur ti hi thupuyan nei tham to zo kani